kan hriat theuh ang nula Rebecca Zalrin Mawi bawng kawn salawm veng chu KGP General Conference ngopa nei mek lam panin tlana kong laka po status te update in hlim takin hun mang ani ti kan hria mase van duai thlak takin sai chaldaya an chuan na Scorpio chu chesual pal hlovin kong thlang me tarza vela an luma ti chuan a hmunah hian nula Rebecca Zalrin Mawi hi van duai thlak takin a boralta ani thalai mai pialama zoram mi puite min thong em a pathianin a chungte thlamuanin ongpui mol sela nula Rebecca Zalrin Mawi po in khom pui tria to lo na hmuna pathianin anena chol tirta ani